Hei kan han duam deuh va zan khatah tum hnih nan kan han chhunzawm leng a ni chin ah kan episode hmasa zawkah khanin ah an in withdraw a tih chu vel te kan han sawi zo va chuanin chhunzawm hlek ang chutah chuanin kan han chhunzawm hlek anga duh leh ramhnuaiah pawh chhe te kan lut leh hlek dawn nia. Nge kha tia kan han char zo a sipai ho kha tia kah kan kah hlum ho hnen atang khan silai kha man pakhat mah kan nei lo a. Chuta tang chu ka rilru awm danah chuan anni kha chu mi rawn hneh zel tur lo lut an nia. Keina ka command chu ni se ka keima ngaihdan deuh chuan an silai reng reng kha khawm tul ka ti lo va. Tichuan Pakistan ho leh Mizo commando ho khan lo khawm mai mai sela, kan chhuh leh vek dawn a, an buaipui peih chuan lo buaipui rawh se u tih mai mai tur ka ngai a. An lo la fai vek mai a, chu chu mak kha ka ti khawp mai a. Tichuan a zan tlai lamah chuan keini E, zanriah chhum hun vel khan kan ut rawh thla a, tichuan hetah Buarkawlah kan Battalion Headquarter ah chuan kan haw thla a, chuan a naktukah an ni rawn ut rawh thla a, chumi hmain kan rawn Zawnpara mi rawn kah chhuah khami kha kan sawi kan kir leh zauh ang a. Hetah eh Zanpara kawngah khan commando ho khan rahpuah bomb khan han kam dawn a, pathum khan. Chu chu an awmna kha hetah sniper khan lo indah a. Vai ho zawkin? Aw, India sipai khan. Aw. Kha kha a kawi lang sar lai khan an han awm a ni an han kam. Chu chuan rawn kap a, pakhat chuan rawn kap hlum a. Chu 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 in indo kan tan chho a, chu keini chu mi rawn kap chhuak tawh kha Mizlanpara kan awmna kawng heta lui an rawn luh thlakna tur kha nia. Chumi hma deuh chuan Heta an volunteer an rawn lut thla a, a khamin dopui en do tak tak hma deuh khan buar kawl kan han awm hlim deuh a nia. Tah chuan a kam boat khan an patrolling kha Zalan Bangladesh volunteer ho sipai ho ti ila a dik ang chu khang khan lo ambush a. Tah chuan keini Mizo chu ni lang khang te kan fai vekin a rinawm a. Marawh chu anni kha chuan mian bei tak tak ngam lo a ni deuh ber mai a, an lo kap a, a lawng chhung kha lum lutuk sia, chu chu a chungah khan chhuak vek a, khami chhuak kha ta tang khan rawn kap ta ni hnai se sawt deuh khan. Keini ho lah khan a chu A rikna lam kha rin kah a nia. A lui kam hnai kha an kap a, a chuan chung atang rawn kap khan lo nia. Tah chuan a chung a awmah khan chumi tum chu pahnih kan hlau va, khama kha a awm vei lamah khan a lung kap fu ni kha ka chhawn lovin Phungtea Khama chu chal rang a nia maw? Chuan Phungte chu saw khuang thing khua saw nia. Phungte kha chu hei a ril tram nan hliamna kha ril tram hriah hril tuk khan a awm a ni. Ka ril tram tuk ka ril tram tuk a tia a hliamna kha. Lawng kha he lam Vei lampangah an side ah tah khan a then an kap a, tah chuan chaw khan chhum sak a. Chu chu rilru tina em em pakhat chu Phungte khan chaw kha tunlai ang chu ni sela khatia suan thlak kha thap nawk nawk a bar tir tur a nia. Hem hmin deuh kher kher khan tum avang khan bar hman loh khan boral ta a ni. Chu chu rilru kha tun thleng hian rilru a na a, chaw chak a ril ṭam tuk han bar tir lo kha maw. Chu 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 han clear chian khan kan lo kah ṭhelh nasa lutuk a. Chu chu a hnung lamah khan kir leh ang a. Ka han kir leh hlek a nih chu. Ta tang chuan khutah kan in withdraw thla kha keini chu khitah a front lane ah chuan kan chho leh a. Chutah chuan commando ho eh rope a an ti an medical. Chungte chuan an rawn bia khan a daka tlawm a rawn ti ta mai a. He khai rope a chu chu India propaganda aniang ring suh ka ti a. Tah chuan a ni thei maw a ti a. An ngaih chuan tha an ti tha marawh chu a tha tak tak chuang lo va, an lo in ko tan der tawh a. Commando ho kha? Aw. Tichuan K Battalion rawn withdraw thlak khan keini ah tichuan a naktuk chuan kan in withdraw thla ta vek a, chu da kha tlawm lo tlawm der kha lo nia. Aw. Tah khan Subalong a lui thuk lai ta a kuang zimna lai tak khan kan kai a, ral au tlang an tia Mizo hming phuah maw? Mizo thlang tla an chu awm a thlanna ni. Chu chu chumi tlangah chuan kan chho va. He lamah army ho, Pakistan army ho khan defend an lo la a. Khami kan han pe la a tlang kawngpui hemi lui zu kalna kawngpui rawn chhuah khan Khami tlang khan keini khan position kan han la a ni. Train score te khan an han lai a. Chu an tlawm thu kha min rawn hrilh leh tawh chuang lo va. An tlawm hun kan la inkap a nih chu. Train score kan lai a. Chuan helicopter kha Romanian rawp tur kha rawn thlawk a nih chu. Kha kha aw chumi hma chuan kan han position kha han rem fel kha. Khutah kawngpui kan zawh thla a, a luipui ralah khan bangla a awm a, chutah chuan kan zu patrolling kha a saw saw rin kah te an ti a, kan han rin kah an India sipai khan lo tam lutuk kha lo nia, an rawn kap a kan hma tui te kha rawn per chhuai chhuai ta mai, an rawn bawm bawk. He khan lo tam a nih hi kan ti a, chuan kan han ut rawh chho leh a, tah chuan a zan kan riak a. A naktukah Romanian rawp tur kha helicopter khan Mizoram lam atang khan rawn thlawk a. Chu chu hetah an ni eh Pakistan army ho kha chuan thlawhna kahna deuh te pawh khan lo nei a. Kha kha radar in a man a nih kan ring a, a kha khan va hnaih ngam lo va, keini lamah khan. Tichuan hetia an a rawn hniam lai khan lo kap ila hmaichhawn khan tah chuan kah fuh theih mai thei a, kan chung zawn thlen hnu khan kan kap a, a min lo hlau lo nasa mai. An rawn kual a, min rawn kap leh a chung lam atang khan machine gun min rawn hawl a. Eh ho tu te hian ah fire control kha ah tawp ro tawp ro nen a va ah chung lam atang an rawn kap a a chhip chunga kut phah dah ngawt kha chu ah kan him zawh lo khawp mai a a tih chi lo khawp mai chu Chungah chuan in thiam thi lo tumah thi lo ten kan awm a tah chuan khami ni tlai khan an ni kha chuan ko thla ta vek a. Chumin ko thla dawn kan silai hman kha la tha si lo a, anni kha chu zi thi vek a nia. Keini chu rifle brand kha kha kan silai kha ni mai a. China rifle dawng pahnih khat kha chuan awm ve chauh a, chu chu a nia. In silai kha in thlak ila in tlawmpui mai mai dawn si a an ti a, kan hotute kha an dil a. E India in kan arm ken te an hre vek a, chuan kan tluar nasa tuk ang an ti a, an phal ta si lo a. Tin khami commando heta kan han awmpui ho rawpa te ho kha chu in pe duh lovin sawtah ar kha an lut phei a, Burma ram atangin US ah khan thlawk lut a. Tichuan keini kha tikhan. Rome-a i tih chu An medical kha. Aw. US Pakistan commando. E e e. Ang kha kan awmpui ho kha chuan lo inpe lo reng reng a. Tichuan khatah kan withdraw phei ta a naktuk chuan hetah a khaw hming ka theihnghilh ta e Sunsawng va thlen hma daih ah khan a khawpui ah a khaw chhungah khan an ṭam hi an ṭam hriak neih hian lo ching teuh mai a, a chu chu Krisma kha ni ta maw? Tah khan Krisma kan hmang a, an chuan a an e hetah chumi chuan hei Pu Kapthuam te ho hi Sunsawng ah khan lo va thleng hmasa deuh ni maithei. India sipai lo lut khan an lo hman a, keini kha chu khatah khan Krisma kan hmang a, chumi Krisma kha mi khawte mi kha vawk kha an zu lei a, sawmli tha hi. Chuan khami Krisma hnah la khan saza kha pahnih an han hmu a, a rawn thleng khan min hrilh a, chaw khaw a khaw chak ngawpui a awm kha kan nia maw? E chuti chu han kal ang kan ti a, kan hotu chu kan hrilh a, ka han kal ta. E kan medical sawma Khawzawl ami nen khan tah chuan A sawma nang he lam hian lo thli la kei khitah kham sang lai chung atang khian kan thlir ang ka ti a. Chu chu a nia ka saka hlat na ber tia khami a kham chung sang bil hetia zu zar a chung atang khan ka zu thlir a khutah mau a a hnuai zawl Heti mau kul khan a hliah deuh khu chu sa ang mang aw ka ti a. Tah chuan e hetin an che sawn hret a, e sa nih chian khu ka ti a. Heta khimi ka kahna chu tuna englo pusi denga in atanga heng ai hian hla zawk mah ang a. E chuti maw? Aw, kham hnuai kha chu nia chu. Saza kha a hriat theih mang lo tlat a. A nih chu. Chuan uluk deuh kha tia tin a hnuai zawng kha chu silai mu kha lo kal ngil khawp mai a. A hnung zang chiah hian Zofua sawm a he ti laiah awm khan kan kap kha a vawi hnih an zuan khan e i fuh chiang e a rawn ti a, tichuan a lum nghal a. Tikhan kan zo kal a kham hetah a. A luh thlak theihna kan zawng a khan tha. Tah chuan a awmah kha chuan lo awng hak mai a, a tlang na kha maw. Tichuan khami khami kham pui liam lawk kha kan awmna nia kan zu puna zanah chuan kan han la a, thim rualin kan thleng leh a ni. Chu vawksa nen saza sa nen chuan Krismas kan hmang a nih chu. Ni e. Tah chuan Krismas zawh khan khami lai kha chu saza khan lo tam a. Kan han kal leh a, chumi ni chuan chu pahnih kap tur ka ni a. Hmarawh chu a khatia kan kah hnu khan kan heta rawn zim nen khan kan hnaih tawp ang saza awm khan ka ring tawh lo va, kan kap ran tlu tawp mai a. Tah khan in ring lo deuh khan ka awm a, awm tawh ring lo nana chu a tikhan silai a ka lo hetia ka lo ak mai mai kha rawn zuang phei ta. Chu chu kan a pawi ka ti ang reng kha mai kha mi kar a awm tawh ka rin lo. Chutah chuan saza pahnih chu kan kap leh a nih chu. Chu chu a kan Battalion tan kha chuan saza kha a tia awm hmun a han ei ta vun te nen kha chuan kan ei tawk kha ni ve mai maw? Kan tling tla ve thei mai a. Chu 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 min kah chhuah Krismas. Sangzakaw 72 Krismas kan va hman a nih chu. A nih chu. Atang chuan khami Krismas zawh khan kum thar khata kan hmang a, sun sawng kan va thleng a, kan rawn let leh khami kar kawng hmun khat kham chu hetin chu an Bawm ho an ni tawh maw? Keimahni mi kha an ni tawh. An kawng kha khamah te khan an dawh chho ringawt khatah khan phurrit nen khan an kal kawng kha nia. Chuti a ni maw? Aw, kan awpna hlui khan rei lo te kan awm a zawt rang chuan ar kan pan tur khan kan buatsaih ta a ni. Ar kan Kan pan tur sun sawng ah khan kan va chawl phei leh tah chuan India sipai pawh kha an khatah khan an lo kiang zo tawh a ni. Sun sawng a khuah pawh khan kan va riak alawm. Ni e, nangni nangni sipai tlem te ai chuan Bangladesh sawrkhar thar kha an ngai pawimawh zawk dawn a, kha te pawh kha lehlamah chuan in van neih na nia, nangmahni then bo zawk ngawr ngawr kha an ngaihtuah ber chu nih hmel lo va. Chuanin chuti chuan Arakan in luh hma lawkin khatah khanin Chakma te, Tuikuk te, Bawm eh Pang te, Pang te chu keimahni Mizo pui tho an nia, tlangvar han tal hiar ve deuh tlem a, pu te hriat lova khawl chhunga han lut te pawh chu an awm kat nuk ve chuan ka ring a, ngaihnawm deuh deuh te sawi tur te hi zeh nawk te a awm lo maw? E, kan tlangval then then te chu buhfai hi an lo ti hek viau mai a, chakma Nu inah an lo keng lut nasa thin mai hi lo nia. An lo va tlawn ve thin a ni maw? Chu chu a chakma pawh khan ei tur nei bik hek lo. Aw, an buai ve vang a ni. In khan Bangladesh buai vang khan a mi? Khami avang khan ei khan lo nei bik lo va. Chuvang chuan kha khan lo pu lut thin a. Kha tawk hian khawpui kan awm kha chu rang matri te nitin mai leng laklawh kha tiang ti laklawh kha chuan buhfai fun ruin len hi min dil deuh chen reng an khap pawh khan a a khai a arpi huan lo man ang che u an ti a e fimkhur deuh kan kal dawn lawm a man lovang an ti. Hring nunphung leh sexy chu lo inzawm nghet tlat mai a maw? Chuanin a zawng chhang te lei lek hian eng pawh hi kan zawng chhang kual vek chu nih ber hi maw ta rawh. Aw, upa dan lo ti chhim leh hmar a mi pawh kha lo mil vek tho chuan chakma nen pawh khan maw a lo rem tho mai a, chuan tlangval kha te awm na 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 kha chuan thiam awm em em tho a ni. Ni e ta rawh. Marawh chu a hotu te lo nih der ve kha chuan In man tir palh khan control tha lo min ti ang tih kha a duh awm a hlauh awm ve deuh a maw? Tah chuan a in ti zing em a in tih pawn a kan fimkhur dawn lawm. Ho te ho te tana chu pu nih thiam deuh mai ni lo awm a lo awm hle mai a. Le khati lam kha chu duh tawk ta ilagin chuan Arakan ah chuan in lut thla dawn ta a. Chumi bawm ho kar kawng chep chhe lutuk mai te chuan han pal tlang ta a, chumi piah lamah chuan harsatna te i tawk em? Aw, kan tawk em em lo va, chu bawm bawm ho. India sipai khan lo inthiar filip tawh sia. Aw, e kan zalen zawk tawh a maw? Aw. Bawm ho ah kha chuan chu e khua ah te pawh khan kan han chen chilh thei zawk a, sun sung te pawh. Chu chutah chuan ka te sun sung nu pakhat chuan keia kar kha sermon zin ziah sak rawh a tia ni khat chu sermon te khan ziah sak ve nasa mai a, chu chu vawi khat chu mawvak ang zawng va kap ang an tia sun sung mi patleirawl pahnih ka hruai a, heta kan kalna tur kawng lam kham A kham pangah khan maw? An kan va kal kha a a tih dan tura ka lo hrilh lem lo va, zawng khan lo awm a, an awm an hmuh khan Tlan khan a um ta vak mai, um bo zo vek mai. A kha tiang tur hleinem ka tia mah erawh chu hmuh tur khan awm tawh si lo. Khaw lam hawi khan tiin kan kal ta. Kei kha khamah khian kan lut deuh a, hemi a hnuaiah hian kal ula ka ti a. Tah chuan kawngpui Marasia ni nang hetah enge Rangmati lam khawpui an dawrna kawng maw chutah chuan chumi va thlen hma chuan thli hi a rawn tle a, thli keh karah khan kham mah hian thing awn rem deuh hi a awm a, a hnuai chu saza khan hi nia a hnu a tha ve viau mai a, tah khan ka ding a, chu kan ngaihthlak khan a thli karah khan chu chu sa thawm lo maw ka ti a, hetaka naute hruai khan an thawng deuh nih ka ring a, tah chuan kan ngaithla leh kha rawn thleng ta mai saza kha. Kan kap ai tia hla deuh mi kha ka hnuai kha tlanna tur a ni. Ka hmasa kha ka kah thilh, ka hmanhmawh kah thilh deuh nge a rawn vir phei leh kha kan kap khan a tlu ta. A khami a tluk khan chu kap nawn leh chuang lo va, a hnu a ka kahna hnu chauh kha silai mu luhna a awm a, ngaw a hmasa ka thilh kha nih ring. A. Ka kah tur a nih hram vang kha nih hmel a. Tichuan mi khan au ngam lo chang kan tum a tichuan min rawn au ta. He lo kal reuh hetah ka ti a, an lo kal ta. Mizo tawng an hre ve tho a. Aw, hria e. An pai deuh a ni mai a. Saza pui kha a nia a lian deuh. Tah chuan engtin nge kan ti ang hei a kham sia. An ti a, a in zawn thei lo maw ka ti a, kham panga chu zawn ngaihna kha awm lo maw kham kar kha. A kawng in hria ngem ka ti a, a hria e, a kawng kha a nih leh sat awng deuh zel ula ka ti a, engtin nge an tih ang an ti a, ka puak thei lam kha puak turah khan ngai lo maw, puak kha ka siam a, chuan hetan hian tia Tichuan kan kal phei te kha pawt ta mai si a, ka silai kha ka ken tir a bawk a. Tichuan kawngpui kha hetia kham a pang hemi a lai thawl maw khami ah khan tia kawngpui an va pawh a. Kawngpui kan pawh khan a le zawn rawh aw ka tia a lu ka bung a ka ak a. A han zawn tur kha an lo zo leh si lo. Keia lehlamah kan zawn a luak chung khan anni khan zawn thei lo va, a kan thiante va pun mai rawh ka ti a. An va pun a khua mi kha maw? An hlim khap an rawn au rawn tlan a. Chu Saza pui chu a zawn thleng a, lawm khawp mai a. An la dam a nih chuan an la sawi an la sawi ve dawn a nih chu. An la dam ang an la naupang deuh sia maw? Ka tah khan tunah dam nih chuan 65 vel emaw an ni ang maw? Chutiang chuan ni ang a. Chutanga Khiang khiang hmun a mi aw a khaw hming kha khiang va khiang ni si lo chu chumi ah chuan kan lut phei a chumi compound a lei tha si a zim te mai khan sawhthing khan lo ching a sawhthing thlar tiang tak tak hei di nawi hian khu a maw an zawm khat vek mai ni chu. Chu sawhthing chinah chuan ka hmuh tak ber a ni. Chutiang ni chuanin sawhthing chinah chuan an specialist ve ni chu. A tam ta tang chuan kan kal ta Ngudung Ngawpi pui kha kar khat kan kal. Keini katna zawh kha a him a him lai ramhuai awm lohna maw? Hmun thuma kanna kha nia chhak ber kanna kha chu. Chuta kan ho reng reng chuan zan an mu an mu mang ngai lo reng reng a, ramhuai khan bei vak zel mai a. Kah te khan kap vak a maw a ti ang khan. Chu chu kan kal a, tah chuan zu nun dan danglam mire maw anni kha chu chakma aiin A chakma pawh a khawpui lam khan changkang em em a, He me khaw khawte ah kha chuan changkang lo tak tak an awm a. Mire ho chu a khawngaihthlak awm tak mihring an nih kha chuan hre tawk tawk a ni mai a. Kawr hak tur nei si lo maw? A hmeichhia in pawnfen kha kut phah tiat lek kha an serh hup chauh kha an fen a ni mai a. Mipa hren pereng nen. Tichuan hei Rawthing kan tih rawtuai maw? Heng an khawrh te hi an chhawk zak a, an zak a an chep mai a. Khatiang rawme pawh khan an tisa khan awmzia ka nei chuang lo a, chutiang chu nia. Chu an ei in chu chaw pangngai leilet phaizawl tha a nia. An leilet siam dan kha dang. An leilet buh kha theh in an theh ringawt a, kei keini phun ang khan phun ve lo va. A khati khan Lei an let ve tho em? Aw let ve tho ve. Buh chu a an lo nei tam khawp mai a. Chutah chuan kan ei in danglam deuh pakhat awm a chu. Hei chutiang hnam mawl chuan i fanghma chinah chuan Japan method khan lo ching a, hetian a zamna tur khan siam a. Phai lumah chuan khati zam kan loh chuan fanghma sen hi a tawih zel a maw? Tah khan a rah tuar mai ni. Tichuan keini chuan fanghma reng reng hei chawhmeh a kan tih pawhin kan vel a, kan zai a, chu chu kan hmeh mai a. An ni kha chuan an baih a. Mai a. Chuti a ni maw? Umm, chumi zingah chuan kan ei in ang lo deuh chu keini tan ei har chu Sephung hi tuiin lo ti em em mai ni. Eh? Sephung lian deuh hetia vawi khat bai min rawn pe a, awm hmul dar mai chawhmeh a an Let tel han hmuh kha chuan keini tan chuan ei chu har deuh ang ring khawp. A nih chu. Chu chu kan ei a hang em? A ka ei lo reng reng. I ei lo hrim hrim tara. Kan thian te zing khan ei khan awm em kha khan paih chhuak nge ni. Mire ho hnam maw? Aw mire ho an nia. Chuan kan va lut kha chu ram ngaw E, a khua lo hnai ber chu lui, luipui lian deuh hlek, lian tak tak lo maw? Saw i va tiat vel saw nia. Khatah khan, a thlang lamah khan hmeichhia ruakin an bual a, a chhakah mipa. Ti sipai kan va chhuak thut chu hmeichhe ho chu an thu tam tak mai tin an va tin kuah maw? Anmahni leh anmahni kha chuan an zak chuang lem lo a, an chuan an awm a. Chu chu a khua kha a khawpui deuh ber a nia, in sawmthum vel an niin ka ring. An lal in deuh ni kan chawlhna kha a luhka hi an dawh deuh tiai a, chuan in nga lai khan kan chaw kha maw kan zar a, a sipai kha chu duty in dah reng reng kha ngai a. Tah chuan an kailawn hi chu hlam vel hi an luhka atang khan nia tian thing mal tiat vel hi an rek a tin an tung tawp mai ni. Kha kha a hmawrah hian an thlung a, chu chu zanah chuan an thlak thla thin a, kha kha ramhuai lawn a lawn thei lo an ti a. Zanah chuan an la daih a. Aw. Hetiang lei an zu thlak thla mai. A hrui khan an thlak thla mai. Aw, chuan a hrui khan an kai chho leh mai. E, e, chuti zawng zawkin maw, an tung chho ve leh mai ni maw. Chu chu an khawsak dan pawh a Mizo hnahthlak chi lam chu Mere pawh chuan ang deuh ka ti maw. An tawng erawh chin hre lo vang a. E hre nang. A kawl tawng thiam chuan kawl tawng e kawl tawng a tawng deuh kha chuan Tunah chuan an changkang ve vek tawh awm ang. Tunah chuan hei second hand khang te pawh khan second hand awm sila an duhsak awm asin aw. A nih chu. An thawmhnaw in bel kha chu nula te chuan han hnute han um chho te chuan hnute chuan zah ve deuh a. Zahpui nasa chuan hre ve deuh tho ni maw? Min hmuh chuan hetiang an kuh a maw? Anmahni kha chuan an zah lem lo va. A nih chu. Arakan a kan va awm chu ei in chu buh chu an lo nei tam a. Chaw kham lo kan ei lai awm ka hre lo Arakan ah chuan. A ni le Arakan ho khu mi hawihhawm niin i hria nge a ni lem lo a mi sehhel ve tak an ni i ti? A chu Communist ho khan an lo awp a, keini kha chuan kan dawr lo va, an in order ang Nangni ang chu kha. Ramhnuaiin awm daih ta rawh ta rawh takin a. Camp ah kan awm a chu Ni dawn tak e. Sipai an lo kal a, sipai Burma sipai lo kal kha. Chu keini anga hemi chin hi Alvan hemi chin hi an silai nen lak kan tum ang tih lam kha ni ve lo. An lo kap a, tichuan pahnih khat an kap hlum an tlan chhe nghal a, reu te an kap a maw? Tiang chuan vawikhat pawh kan kem thlang hemi phaizawl chin an lo phei kha khut a thlang deuh khan an lo chang an lo kap a, chu chuan kan kem lama an luh kha kan ring deuh a. Ambush position khan kan lo awm a, maherawh chu an lo lut lo va. Hetah V Battalion lam nen khan an kap a, V Battalion lam khan Pu Thangreh lo ho te kha kha khan an kap hlum ve deuh hlek. Kan in inkah loh theih ang ber kan tum a ni mai a, tah chuan kan hotute I khami tumah chuan chu rifle te pawn lo va pe phei a, kan lo chawm ang cheu ti a nia. Ral kan dopui kha tul lo va. Marawh chu ral beihpui tur khan an lo ti a, Rathidawng camp kan va lak pui lo. Tah chuan chumi tumah chuan keini kha ke An camp charge tu kan nia, an bahrik a thawmhnaw man tu te kan nia. Chuan Pu Thangreh lo ho te kha mi pasarih kha hemi an phungzi chawng tlang khami duty han charge tur kha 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 a en tha tur i ki tuah khan kan tang si lo va. Tah chuan kan khatia an then dawn khan Pu Thangreh lo te khan In rawn kah chhoh dawn chuan kha kan rawn kap dawn nia, rawn til zu lo chuan keimahni silai mu tawrh palh te pawh sam a a sam in tih palh thei a nia an ti a. Chumi tum chu keini a kan van neih dan ka ti a, hetah an rawn kap liam thla an han char fuh hlauh va. Chu zutah chuan kan pasaltha kawl velah kan chan alawm. Burma sipai nen khan rawh hetah hian a malah hian zi thi mu sarih kha lut a, helai hi a sawm zau ta maw? A kawl pai rawh kha chu thi nghal tawp a. Zi thi pariat kha kan man sak a, ar kan ho chu a communist ho chuan pe a maw? Kha kan inhlau a, kha kha thil tul lo deuh a ni. Tah chuan khami an rawn nawr thla kha keini phai zawl a hetah hetia all round defend khan kan lo awm a nia. Ta tang khan an rawn cover rawn kap kha han kap mai lang chuan kap fuh thei tur kan nia. Marawh kan rawn kap dawn nia tih kher kher kha tul si a. Tah chuan inhlauh miah lo a chu hliam pawh tur lo te chuan kan awm a. Tikhan kem kan han charge a kem chu kan lut a, chuan hote kha chu Thosilen kha in Thosilen thleng in duh chuan in Thosilen kha tan vawm lut anga thiante duh an awm mai thei pheikhawk pawh chutiang chuan ka ti a, tumah thawmhnaw a double a neih ngai lo an ti a tikhan thawmhnaw sipai thawmhnaw thar kha an thlak hlawm a maw? Chuan chumi tum chu chu rial ah khan kan kal a, hetah kawl vel kha khuan var khan an e khua var fel hetah keini rial Pu Thangrehlo te ho nen khan kan awm a, Tah chuan Phungzi ho kha an ni, an sakhaw puithiam ho kha chuan an fel ve mial hlau miah lo. Chaw khan lo ei a, chu chumi bul te chu kan kahna kha ni mai a maw. Tah chuan an kal a, dar riat khan kawl vel a boral ta an rawn ti a, heta hman zawn kha. Chu chu Arakan Phaizawlah rinawma ka section a mi leh chuan englo kawl vela chu a phai kinah khan kan vui a ni. Chumi chuan ruh pawh a seng miah lo maw? Sawl eng khua nia rinawma chu. Chu inkah vel te hi chu chuan a tuartu nih chuan a hrehawm viau rualin a ngaihnawm thin khawp a. Chumi hnuah a kar laklawh ah han ti la hetah Mizoram duty kan rawn phei kha Sun sawng chhakah kan ram chhuak a kha kha a hman kan sawi sai pathum hmun khat a ka kah kha kan sawi awm ang a sawi lo mai thei ni. E kha kha anmahni khawchhung mi kha mi 20 vel kan hruai a kan va ram chhuak a a sai kah na hun kan nei tawh dawn lo va hei sai hmun kan chhuahsan dawn a kan tia. Zing kan ram vak kha a sai zawm dan tur khatin a ram vah hi chu keimah kha sim tu ka ni zel a. Helai a lui hnar lama kal te khan sai hnu thar hmuh chuan hawn vat a, chuan chaw kan ei ngah chaw ei kham um thei nghal turin te chu mi tuk chu ngal changkap tur ka nia marawh chu a kan hmuh a rawn nawr kha ma cher deuh khian kuang he nia ka kah kha ka ilo sai kha an hnai tawh ang reng bawk sia maw chuan kap lovin ka awm a chutia rin ang takin hnam lui hnar a mite khan chu ka han hawn kha chuan lo thleng vek tawh a saiin hetah an tui dai te pawh huh dup a kan mei rim hria hetah kan riahna buk kha nia kan mei rim hria a kal an ni an ti a chu chuan chaw ei la chaw tlem kan bawk anga kan um char char dawn nia an ti a chaw chu kan han ei a tichuan kan bawk a kan um ta khu Pu Ramtharlawma te maw Buka te ho nen tah chuan kan um ngat ngat a a chhun an nia dar 12 vel tah chuan thawm khan hre phak ta re reng lo va a kan tih tur sa ni lovang e chaw lang mai te zui la ka a hawn san ang ka ti a chuan ram chhuah chuan ka thu kha min ngai chang der ve a tichuan kan chawl mai kan zu kha hetah an ni an lo chhun chawl kha lo nia kan mei rim hria khan rawn khek ta thawt thawt mai. Hnai te an lo awm tih na ni maw? Aw e khai kan va hawn san teuh ve. Te tunge sai kap duh hei nakinah chuan sai kah tur kan hmu dawn tawh lo va. A sai kap duh kha e ka lo veng ang cheu ngai kah thluk lo leh pakhat ka lo kap thlung a ti a. Khatian khek thawt thawt avang khan kawlh khan ring bawk a, a nangman va ti mai rawh kan ti khaw lo ang e an ti a. A ti khaw lo lo ve ka veng dawn chu lo. Chuan pakhat chu in kap thlu lo nih pawhin ka lo kap dawn lo man. A kawlh khan ring deuh a ni mai thei ang. Tah chuan a thli beng zawng kha ka hria bawk a. Tichuan hetin ka zu kal hual a. Tah chuan an karah khan ka rawn lut chho a, pasarih. Hetah pangah khan pahnih an awm a, chu chu va en leh tur nen ngho an nei leh nei lo. Khami ka kal khan chu Hetah a pui lian kha ka lo hmuh loh kha ruamah khan lo awm a. Chu nen, chu la nen chuan a no nen 7 pariat pakua 11 an nih chu. A sai rual ve tak an ni. Kha kha a tia a pui lian deuh kan hmuh khan a hei chu kap ang a lian tha a ti kan kap a. A tu tur kha a la khan lo do a. Chu kah kha ngai ta la kan kap a, tichuan an tlu a no kha tlan a tum ta chuang si lo va. Chuan Chunin hmun khatah pathum a nih chu. Chu chu an kah a tah A ngho an nei lo vek a ni maw? Aw nei lo vek. Eh sai saipui ngho kha chu maw? Eh hei zungbunah te a tiang kan tih pawl kha nia. Eh chuan kan han san a keini kha chuan phur tam thei hek lo. Khawchhung va inpun ula tichuan A chan ula phur vek lo kan ti a. Hetah Pathian tlang kan thlen thleng khan kan ei chho maw? Pathian tlang hnuaiah khan a sala chhuah chhakah khan lui rawn chhuak tha deuh hi a awm a, chutah chuan Krisma te chu kan awm a nih chu. Pathian tlang khu Burma ram. Burma ram chin chiah ta rawh. Aw, ni e. Chu chu, hawi kha chu chumi lui kam kan awm chu an ram vak hlawm a, kei kha ka ram vak lo chumi tuk chu. An rawn hlawh chham hlawm a, a kan chhak khan ram ua ar kha khuang a, a ngai rawh ram ar kha an veh nge ka ti a. Chumi ka ram ar vehna kawngah chuan Pu Kap Thang khan be ai thang kha lo kam a. Kan chho kha ram ar pachal kha lo awk a, tichuan a nung lai khan ah ten ka man a, ka khai a. Tah chuan khatia ka khai kha he lamah khan thawm kan hria a, chu kan buk bul mai kha nia maw? Aw sa ni mai awm ang ka tia thing tuluang chungah kan ram ar te khai chung khan. Tichuan ni sakhi chal kha rawn chhuak ta mai. Kan kap a tlu tawp mai. A, sava kap maiah khan min ngai a. Sakhi ka pawh thla kha chu mak an ti khawp mai. Sakhi chal. Tah chuan chumi atang chuan kum thar kha Pathian tlangah khan kan hmang chho tah chuan chu kan ram vak kum thar zawh hlim nia maw? Tukhat kan ram vak kha zing Kan kal a, hetah kan awm nasa la chhuah lam pan chuan tin tlang ah hian ka kual anga chuan khua hian tlang ah ka rawn hawng ka ti a. Chumi tu ka ram vak chu fuh thei lo kha ram vahrit kan kap a, tlu lo khan a hliam kha tlan zawi zawi a, va man ka tum a, silai kah leh chi khan lem lo. Kan man dawn khan thei leh thei lo khan khan rawn thlawk a, lo vai hman loh khan. Thlawh a, khatin thlang lam ah thlawk vawng vawng mai a, a tlakna kha chuan a va inchhunhlum ngei dawn ni tih hriat maw tihian man lovin ka awm a. Tlang khatin kan lawn chhuak a, tah chuan zing dar sawm vel lo ni tawh. Tah chuan sakhi hnu kha lo tha khawp mai a, sakhi chu kan ko va, a chhun tawh kha nia. A rawn chhuak hle em em mai a, a rawn thawm hrat hrat thin a, sakei ngei a nih ka ring a. Sakei zawk maw? Aw, sakei ngei a nih ka ring. Chu chu a sakei pawh ni ka kap reng reng che ka ti a. Tichuan nakinah chuan Khiangpui te an ding a, Khiangpui chak khan rawn lang a, sakhi chal tho kha. Hemi Khiangpui china a ti va kah tum kha. Ka silai ka lo hum herh deuh kha Khiangpui ka lo va kah anih chu. Kan kap kha a tlu thawm kan ngaithla a tlu thawm awm awm lo a va mak ve ka ti a. Chuan tlanna ah khan ka va kal a, a kahna en lo khan thi awm reng reng awm si lo. Ka va kal nawm nia ka kahna tang khan kan tin a, ani Khiangpui kha lo kap pawr suah mai a, a beidawn thlak khawp a. Chuan tlang dung kan zawh phei a, tah chuan an ni chu lo thlang her a, a thlang her tan heti rawn chhun a, tah chuan sakhi hnu kha tha em em mai a, thing chung atang kan ko a, tah chuan heta tang lo kal leh anih chu. A rawn hnaih khan ka thla khalh che kha lo hmu a, huk leh ta ka vawiin chu ka va fuh dawn lo ve ka ti a. Tichuan ka kal phei a kha tia tlan phei kha he huk tawpna vel khan ka va ko leh nih chu. Tah chuan helam atang khan rawn thawm ta hrut hrut a, e chu chu ka ko a ni lo tawp mai ka ti a. A rawn lang ta mai pakhat kha, ngalchang thiang kha ni. Chu chu Khami a lang hmasa kha lian zawk a chu chu luang bul hian a hliah a. Tah chuan hnu kha an hnung ami kha a rawn lang a, tah chuan rawn hawi chho va, kha chiah kha lu ah tak mai khan ka ti khan kap a. A lu a kap si kha tlu leh tlu si lo maw beidawn thlak a ni. A hma a mau bul kha tin a kap tlang thla. Hemi mikhurah hian zu kap a, a mit chhe tawk maw, a ruh hi zu deng hem a, silai mu tur an tih maw, khatiang kha a awm ve thin a. Chu chu ka zu um a, a hnar thi te chu chhuak ve bawk ang reng sia. A lu kap pu anih chuan a thiawm tak a tia a ka mang ang tah chuan kan zu chhui kha a hetah theibawk mit lo tlan nasa mai. A khami a channa rem tak mai tah hian kan chang leh dawn mi kan tih kawng a kan chhui leh deuh ten kan kan chhui leh kha a lu hai kha bu kha lo fawm a mau maw kha kha hetia a mu kha hetan hian kan kap a ka sirah khan min rawn fuh loh khan rawn tlang zawk mai a tin tlan kual tah khan va sual buan buan a tlu ta. Chu zawpa bawng kha ka paih a, chuan ka haw a khua kha la em em lo. Tah chuan Pathian hnenah peng an ti a, kan U Zangena Hualngo pa kha lo awm a, khami in a thlen tur khan a ruai a, mang te khan hotute pawh khan lo rem ti a. Tichuan Pathian hnenah kan pe a, lawmthu sawi nan khan chuan hnuai mi nen chu sum ruk tha kha nia maw? Chuan hnuai mi nen khan an rawn kal kim lem lo va, kan ruai tawk tak kha nia. Kan hlimpui e khan Pathian thlarau min pawl kha a la reh lo bawk a maw? Pathian tlang kan lam nasa lawm. A nih chu. Chu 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 ka sakah zingah chuan Pathian chawimawi nana hman a nia kan hlimpui ber tum a nih chu. Sala chhuah kan tih te maw? Kho kho. Hemi chhim tuipui kan tih ṭiau rawn luang kha hetiang luang let leh ta, ar kanah luang lut ta. Khawmite khu sangha rawn ṭha ṭhin alawm. A nih chu. Sangha te hi an vak vak ngai lo hlawm aniang khung a. Lui te tak te te maw? A li ho te mai lungkhawk rawk deuh ah chuan han en ila a sangha rifle mu khat hian ten ber deuh zu kap ila section khat ei te chu mu khat hian tlu thei mai lo. A lo nih chu a la bit hle nih chu. A bawmna kha ni mai a maw? Nghawr khan. Sangha ah chu an lian therin aiin sangha ei chu sam alawm. Tin, ngawpui hlun a nia, chak ai leh chengkawl chu thau lai hi nei vak lo khawp mai. Chak ai te kha a ai kam thei dang lep lup, a thau tak tak a ei lai ka hre lo reng. Man peih leh peih lo tlukin chak ai te pawh tam a lo. Chuan chuta tang chuan i lo haw chho ta a, Mizoram a duty turin i lo kal a. Aw. Chuanin kha kha sawmsarih leh pahnih nge pathum? Pathum kum tan tir a ni chu. Kum sarih thum kum tan tir a nia. Chuan engtik kum ah nge i I chawlh tak kha. Chumi kan rawn lut kha hetah kan leak out deuh khan keini Laithangpui leh Pu Dailo kha Burma ah chawl deuh kan tih kha kei kha min lo man a, Kawlpuiah khan ka tang a. Burma ramah maw? Aw, anni kha chu kan vaite chuan min man ilang chuan min kap hlum ang chu. Engmaw ti khan kan pha thei a, chu i pu Rokham Khuma te khan lo awm a maw? Pa chhuma kan unau pa tangkai khawp mai lehkha thiam an lo nia. Chu chuan tan dan tur te khan min hrilh a, tichuan sawtah min thawn chhuak a, chu ka rawn haw a. Khawilai hmunah mawn man che? Tlangzawlah khan. Burma Tlangzawlah maw? Saw Tahan piah. In lo chhuak kha hetah Burma lamah in lut chho ta daih tihna a ni maw? Aw, chu kan han hahchawl a, kan chhuk leh tur khan. Tin kha kha hei ka thiante Laithangpuia kha chu sawtah chu Pathian tlang lamah chuan lut phei a kha va awm thiam lo deuh tah khan va boral ta a ni. Pu Dailo khan lo man ve ni kha tikhan englo ah PC ah khan a lut a, tichuan Police ah officer ka training a, Shillong ah khan a rawn officer a maw Lunglei ah chuan hetah a rawn boral alawm. A nih chu. Chu chu hetah kan rawn chhuak phei a, sai thing sai leh Englo ah hian kan rawn lut a, Tarpho inkar lui kan rawn zawh chho va. Hetah Lungring Camp, Lungkawlh Lungring Camp khan kan rawn lut a. Lungring Camp a kan riah khan Sakhi pui kha ka kap a, a sa kan lo nei tawh lo bawk a, man hla tawk. Kan Lungkawlh ah khan India sipai nen khan an tawk deuh khawp a, an lo haw chiah kha kan va lut ve a. Eng engzangin nih chutah chuan chumi tum chu? 37 mai. A hlauhawm tawk chu ni ve reng reng chu. Hlauhawm e, a tah chuan ralthawm kan nei tha ve maw? A nih chu, he chu a ngaihnawmin hei. A lawmawm khawp mai a, kan inkawmna kan hmawr kan bawk chu ni deuh der mai a. Hetah englovah hian tlawva lui hnar hian ramhuai khan min hual a. Eu, chu chu han sawi teh. Zan chu chu pu dai lo khan. Helai tlawva i khuang thing ram. Hemi englo a kham hnuai hemi Samthang kham hnuaiah kha Pu Pu Zika heti lai kum hmasa khan e Covid hma deuh hlek khan boral a, kha khan chu chu mi kan dar 11 khan kan kal chau deuh kha nia zan aw tah chuan kan muhil mai ti khan duty khan dah a. Chu chu khatia mi rawn hual kha Pu Dailo khan duty kha hrilh a, a va kai tho rawh tia min rawn kai tho va. Chutiang ah chuan mi kha an hma theh der ve maw? Kan va kal a, a thawm kha ten min hual kha a kham chung lam ut rawh theih si lo, helam kha min hual phui tlat mai a. An tawng nauh nauh mai an tawng kha leh mau an ti ri maw? Vai tawng ngei chunin kan hria a, engtin nge niang an ti a, e a pu dai lo hei an sipai hual lo hle mai a, an ni pawh i an chan keini pawh kan hlauh ve deuh mai thei ni, marawh chu tumah zam loh tur. Khawi lai nge RV niang an ti a, tuipui chhuah an ti a maw? Tikhan tah chuan tunge min zui ang? Ka ti a, Pu Zika khan a keiin ka zui ang che ti a, kei kha zi thi keng ka nia, kan lawt sa vek khan a thim si a, tia ke in rawlh thlak zel a ti maw? Muangchangin. Aw, muangchang kha. Kawng pawh ni lo ah khan ram lakah. Kawng nang aw, chu kham hnuai kham a kawr a tlawva zu thlen tlawva atang khan han lut chho a maw? La vak em em lo ram rem deuh kham hnuaiah chuan kan mu a ni. Tah chuan hei le kan kal anga Pen nga vel pen chuan silai ri dawn a. Tichuan keini chuan hma zawh hian ka tlang kan tum ang a, a huhova chhuah dan rawn ngaihtuah dawn nia. Tin, hei kan kalna in hria a, e fire control kha thiam deuhin chuan mahni silai mu te tuar lo zawnga kah tum ang chu kan ti a. Tikhan Pu Zika kha a kut lehlam khan ka ko ah an bat a, a ni carbine Thim ropui sia. Aw carbine keng a nia lam khan. Fimkhur deuhin tawlh a insawh puah palh carbine te chu sam a maw? Kei zi thi khatin in ring reng a khatia safe jacket kut zungpui a nem thlak nghal mai tur tih ka ngai bawk si. Kan tawlh thla a, heta tang kawngpui vel awm kan then khan hla duak mai ni. Puizik kan awmna boruak tha lo ni, engmah hlauhawm a awm lo ka ti a. Tah chuan kan kal zel ang a ti a, kan chhohna kawr te ah khan kan chhuk a, tichuan ah khan an ding leh a, an hla leh zual a, in u draw chak theih tur khan lo re reng a, an ri kha. Tah chuan kan awmna boruak dik lo kan han thlenhlim khan lung kha kang var a nia maw? Rawn lum ut ut a kan hnen thleng lo, lung lian pui ni awm maw? Tiang khan a awm a, a kan awmna boruak tha lo viau ni. Hei lui kan thleng dawn nia ka ti a, lui chu kan zu thleng a, luiin thlen hma vel in niang mawi kha chu kan kar an rawn tlan ti a, keini kha chuan kan hnung lam kan hre lo va maw? Chu chu Ramhuai lo kha chu puh tur a awm lo. Chutah chuan ramhuai pukah inriak a va ni mai awm ve? A ramhuai ram deuh a ni mai thei ni. A nih chu. Chuanin khawi atangin nge in inthen tak mi 32 lai chu? Hetah kan kan rawn kal a, tichuan Vangchhe ram atangin Mi engzat nge Pu Rama ho khan hetah lungkawlh lam an pan let leh maw? Chuan keini kha hetah Wangchhe ramah tang khan kan inthen a, keini pathum kha Champhai lam duty tur deuh khan kan inruahman a, kan han kal anga chuan Champhai lam kan rawn awp tur deuh kan ni a. Tih kha chutah chuan kan tang hlen ta nih chu. An ni rawn chhuak khan kha kha rawn ti zui hlei thei bik lo. I han tang rei em? E, thla khat, thla khat zet ka tang hmun. Tho si tam lai khan e. Chuan i lo chhuk thla leh chu engtin nge i han tang? Khitah ka chu ka tang chhuak chu heta a ka rawn lut leh tlang zawlah chuan maw? Tlang zawlah tichuan kan awm a, sawm sawmkaw 63. 73 a nia. Aw 73 kum chanve tu lam maw? Tah chuan kan awm a. He pu ro te kha ei tur kha no tla cham nasa mai leilet khan hun a, khatia leilet in hlawhna tam si a khatiang awm kha ni hlei thei lo ti chuan kan awm ta. An sawmtlung vel paih khan a group kha maw ka ho kha khan siam a, chuan tang 300 lai kan hlawh mai a. Tang chuan khami a favang lam khan khual zin dan ka ngaihtuah a, an lo ho lutuk kha maw? Tichuan khual kan zin a, i pi nen hian an a kum November ni 14 kan nei. 74. Aw. Chuanin. Chu Tea a upa ber a pian hnu khan min rawn ko leh a, Pu Zamana khan Remlian kha rawn tir a. Kawl rama atanga Mizo sipai lo lut kha nia. Remlian chuan Kawl tawng pawh kha thiam a. Aw hei nausen kan nei hlim a, a chu min rawn koh chuan Kum chanve vel chauh aniang te hi pawh ni sela ka zawm lo reng ang ka ti lo va, ka rawn zawm lo phawt ange ka ti a. Ni maw tiin ni pawh ka haw thla. Kei a ngaihnawm khawp mai a hei. Mi kawm thang kan ni lo a, kan lehkhabu chhiarna te kha rei tawh a tun hnaiah Ramhnuai chanchin han phawrh chhuak leh turin Ka hriatna te tha viau lo a, mahse hei hriatna lo tha hlauh mai a heng tiang anga ngaihnawm deuh mai mi han chhawp chhuah sak hi lawmawm ka tia. A tul dan ang zirin eng emaw ni lo chhuah leh tawh hnuah a tir lamah khanin Vangchhe ram leh heti lai New Champhai atanga beih lei let a siam te pawh kan ngaithla nasa a. Tul tih kan neih chuanin kan la rawn chhunzawm leh dawn a ni. Chuan tlem pakhat i ho kan sai sai padawp ka kah pakhat kha kan sawi leh zawk ang aw. Chu chu Marasia kawngah khawn kan ram chhuak a, Pu Ngaihchhinga tunah chuan Pu Ngaihchhinga a nia khu. A kum kan han zawt a kan lo inrual reng mai. A, ka ai naupangah khan ka ngai ngar ngar a. Aw, aw, aw. A, a ni khu e samal sawmna dawng deuh a nia, amah pawh khuan a ti mai a. Ka tel tum hi chuan kan kal ni hian kap, a, kan kap zel a nia, a ti a. A nia tel tum hian kal tel niah hian ka kap, a, kan chhuah ni hian ka kap deuh zel thei tak tak mai a. Vawikhat pawh e. Kan CO ho khan, Pu Zasepa ho khan kan vak a chumi tum pawn zukpui kha ka kap a, zukpui rai lai kha chu thau em em mai. A chek te pawh kan han hawp mau thei khan a sal tu kan hawp a khatia a hawp ngam kha chuan a khal zel mai a, chuti khawp a thau chu nia. Chu chu chumi tum chumi lova Heta kan Sairam chhuah a sipai te kan rawp tlan hi chuan tlai fawlin hian sa kan chak tawh an ti a, ram chhuak tir tawh tur a ni, sai sai kan chak tawh an ti a, Putawn lui khaw a nui sun sun a, an chhuak ang maw an ti a, a chhuak ang sa kan chak tawh an ti a. Tichuan, ram bak tur kha an ni tel thin a, sai kap tur hi chuan mi pariat ai tlem lo hi ni thei la, a kan hah lutuk thin sa chuan ah ka ti a. Chu chumi tuma kan vah chuan Marasia kawng ah khawn sazuk sih awm a chumi chhak ah chuan kan va kal a, tah chuan hetin A vah dan tur khan then a kei hla atang ka rawn kual ang a. Kawng bo chuan buk awmna inhriat tawh loh chuan silai vawi hnih in kap ang a. Bu nghakin silai vawi hnih a zawn a ri inhriat kha chuan vawi khat in rawn kap ang a. Chumi lam chuan pan thiam theih nan ka ti a. Tichuan kei hla ber a va kual khan kan ti a, Pu Kapthang kha ka zui ang che ti a. Min a nia min zui ta che ka ti a. He te kan han kual tan kha he tan mau rua ri thawt thawt khan awm a. Chu chu sai nge nia zawng niang aw kan ti a. Zawng in a ti ri ve thin tho lo. Aw zawng rual hi. A sai tla nen ang deuh. Rum rum mai a mau karah chuan maw. Chuan kan han kal deuh a. Tah chuan kan ngaithla leh chu. A rawn hnai kan kan kal leh deuh kan ngaithla chu hemi kan ruam rawn pan hian rawn kal a, Pu Kapthanga kha umm ai kap ngai lo sai lo kap la chuan ka lo veng ang che ka ti a, tah chuan ui thing ui pum tiat vel hi behchhan ah bengkawrawng tak khan kap a. Pu Kapthanga chuan. Aw, chu chu a lo kah tha hle mi. Lamah hian lo kap daih mai a. A dak a, mi rawn bei lo khan rawn a tlan let a, Pu Kapthang kha rawn tlan chho. Engati nge i rawn tlan a? Ka veng chu ka tih kha, ngati nge mi ring tawk lo mi ka ti a. Tichuan, khate tlan chhe tawh kha chu va kah mai loh kha chuan tih ngaihna awm lo. Ka va kah pai tah hian ring ruah hian ka va kah fuh lo a. A rawn let kha ti hian thing nghengin thingui pum tiat vel ngheng khan a rawn ding kha chal damah ka kap leh a. Tichuan a awp ta. Khami a awp chunga a lawn pawh kha harsa khitah rua khan han chhawk a, rakul kha. Chumi thing dotu chu kan kita chu kan chan ta. Hemi kan chan hnu chuan An han chhawkna kha rinawm lo khawpin a sang a ni. A kawchhung hrei lek theih an tih pawl kha nia maw? Chu chung sai han kah te chung a lianah chuan hei Saipuiah hi chuan 50 atang 60 hian kan phur deuh maw? Sai padawp chung chu 60 atang 70. Kan chan zo kan tih pawh hian a ti hi han chan zawh tur chuan zuk chal saza te chu kan chan ban hi awm lo thei lo maw? A chin chan hi lo nin awm a, tin saisa chan chuan chemte hriam hi a hriam rei thei lo va, rawthla a chang deuh kung khat hian sa te la chu chuan a chan zo vek thei a, a kha kha pakhatin chemte khan lo suih ngat ngat a, kan han chawl a, kan han chawp a, umm A, sakhi chal tiat lek lek in han hlep thla leng aw, kan han ti kan han cho kha. An vang ngawt ang. Han hlep a, a, thui fe mai khan lam sarih lai khan ti kan zarna kan siam a, tichuan kan, a, tikhan a sa kha tikhan kan zar ta maw? A hlam sarih lai han tih ngai kha chu sa kha tam tham a tin 70 in an phur kha a rep Kg 15 lai te pawh kan lo phur mai thei, kg 10 a chhut pawh khan 70 phur kha chu kg 700 kha ni mai a. Ni mai e, a. E chu chu a nia. A sa chu tam tham a ni tih chu a hriat a. Chuan kan han tih ngun hnu chuan hei Ei hmasakah hian a ke phah hnuai thau maw? Hei hi a ke phah chhah hi chempui ki hriam hian te kan sat kual a kan tichuan kan hlip a, chuan a chhunga eng tek tuk hei a khup ruh. Eng lo ang deuh a nih dawn chu bawng ir ang type deuh a ni ang tawrh a. Aw hei ni bawng a amal ruh kara thli thling ni si lo hemi a pawn a thau ang deuh khatiang kha nia. E e chuti zawk maw? Aw chhum hmin chuan a tui a lung bawh thau nen maw? Aw. A lung zawh hi kan tum hmasa a bawk a na. Saisa lawmna lam a nia a chutiang a lian han kah chuan a chan hi kan rim a lo. Tichuan a zing kan han chan tan leh zan lamah kan han riah chilh a kan han chan a, a sa a tui lai kan han la a, zan kan han mun a, naktuk zing atang kan han chan tan a, kan ram chhuah lai hi chu tho tam deuh na hi tho tam deuh hun te hi a ni thin a maw? Hetah April tih bawr vel tlai lamah chuan tho hi lo tam nen maw an ri vut vut tawh mai a. Hlimawm thin in nuam dawn em mai. Tunah te pawh hian lung a la leng zelin ka ring a. E kei. Thawnthu a ni tawh a, a ngaihawm a ni. Ni e, ni lutuk ang. Hei keini te pawh kan hlim lai leh tlem a hrehawm deuh lai te hi kan ngaih Kan rilru a cham reng te lo ni zel a, mihring nunah hian hei hi kan chhinchhiah a, pangngai tak hi rinaiin kan lo chhinchhiah viau lo zawk a maw? Pathian malsawm ka dawng a, ramsa a hei sanghal leh sakhi ka kah tam ber chuan nia, a mi angin hei kan papate a lei thum maw? Khang chu hmun khatah pali lai kah thluk te kha nei a. A pu pate kha chu sawi thinah khanin ko ro te kha man te khan a man mai mai an tia. Kei chu mi mak sak chu ni. Hmun khatah hian pahnih ka kah chu chu sai nufa kha nia. Pathum a nia tawh. Tuna ka sawi chu pathum a ni leh a. Maw chu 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 lo sakhi te sazuk a a saza lam ni se sanghalh ni sela Hmun khata pahnih kah kha ka nei ve lo. Hmarawh chu darkar chanve kah erawh chu ka nei. Chu chu ngalchang thiang te leh sakhi maw? Chu a mal hian chuan ah hei i ramsa chuan ka kut a chawlh harh dan chu hei lo ah kum 70 chuan hnuah pawh ka la kap tlat lo. Ni e, kha kan inkawm lai haw lah khan i sawi a, Chinghnia lung leh a chuap leh lung kha mi inchhar atanga tluang viau a inhriatna pawh kha kha sa ai pawh kha danglam ve ta hrim hrim a. Ni upa chuan an lo ti a, khami hmu kha chu samal sawmna dawn nan lo ti a maw? Sa an kap thei duh an ti a. A ni ve viau hmel mai a. Tin, sa zana ka kah tlai ber hi dar 11 ah ka kah tlai ber a nia. Chu lo chu dar 7 dar 8 tih bawr zan maw? Chu chu kah hun tlangpui deuh a ni. Chu e khei a lawmawm a ti hianin Vawi khat hei Pu Piangthanga te ho nena kan lo va min rawn min rawn pawl min rawn zawm tum maw? Sawti lai lel kha. Aw chu chu keimah kha chuan hna ka thawk a ram vak hman si lo va min lo vah pui hmun takin an rawn ti a. A hei ka tul tuk a, vah ram vak hman pawh kan hnei nem ka ti a. A chu thawh tul chu sawi mai rah kan thawk ang an ti a. Tah chuan a tak tak ah chuan kan vak ang ka ti a. Chumi tum chuan luriat, tlumpui luli, sazuk, sakhi chal, sakuh, sakhi kha pahnih maw? Chu chu Luriat kan hawn a, e, in malsawmna in nei tha nih hi nangmahni malsawmna nia ka ti a. Vawi khat hawn a salu ka hawn tam tam ber tum a nih chu. Ni e, kha kha. Anni pawh khian an sawi an sawi lo. Thu ngaihchhinga te pawh i sawi ang deuh khan anmahni malsawmna kha a ni ve thei tlat. Mahnia neihna chu lo ni tho mah se la maw? Ngaihchhinga te a bula awm pawh nuam a sin ni kha. A taima a maw? Hrangkap pawh hi taima. Hei Lalruala Vaphai mite heng kan hruai ngun a nia sa chan maw? Tin hei Lawma Vana Lawma tuna Zote awm te maw? Ale tikhanin kan duh tawk riang a, a remchangah ngaihthlak nawm deuh a awm chuanin kan la inko leh turah ngai langin hei in thusawi hi vawi khatah a zo vek lo va, kha kha ka lo sawi lo va tih ang chi te kha phone in kha kha ka sawi teh mai rawn ti a kha a kan ti chhuak phawt ang a maw? Chutah chuan kan ti dawn nia.